Sangni 25 a kan lo ram theh tur a boundary te sawi turin board member Pu Lalhmachhuana i lo sawm phawt ang le. Chumi zawh chuan a tha vel tur leh a chhe vel tur list te an ngaithla dawn nia. Tunah Pu Lalhmachhuana i lo sawm ang. Awle, le aurin a ngai deuh hlek a, min lo ngaithla uluk deuh mai ula, ih kan lo hre kim lo palh ange. Ih hetah Marlui lengkir thlang khulai atang khuan ko a zui phei ang a, tichuan thing aikawnah kawngpui a zui thlang a, Thalte mual zawng A nianga Thalte ni kang lama kawr dungah zui chhoin Lungthal tlang dungah a chhuak chho leng a, tichuan tuikual a pawh thlang a, tuikual rawn zawh chhoin ringkawi kawrah tichuan Hmarlui He laia Marlui piah Marlui kawr ram lam ah khan kawr te a awm a, chu chu kan hre thei mai ang a, chumi kawr te chinah chuan chu chu kan theh dan chu ni mai e a, a fiah mai ang chu maw, ziak a awm lo a. Khawbel hi kan ram theh dan kalphung chu tun hma chuan VC leh pa Rawn tlak deuh nia hriat hi roreltuten an kho khawm thin a. Amaherawhchu tun hnai kum li kum nga bawr atang hianin Land Committee an awm ta a. Chu chuan VC te nen vawi tam tak relin a kum leh lo tur hi zan eng emaw zat an rel khawm thin a ni. Chutah chuan khawtlang leng ngei tur te, fing te, lo tur te an chhut a. Chutiang chuan uluk tak mai leh urhsun tak hian ram hi kan ṭheh thin a ni. Chutah chuan lo neih hi a khirh khan khawp a, mual te intiat lo va, kan dan siam tlangpuiah chuan ri hi uluk a ngai hle a. Kawr te remchang a nih loh chuan tlang dung sahmul thenah tal ri sah theih ni se. A thalai hreuh kawia ri kawi ngiai nuai hi a awm an hlau hle thin a ni. Sawmnga pasarihna ka lo pui a. Kelalhlupui. Kelalhlupui 27 number 27. Lalnunsiama. Lalropuia number 34 la. VC kan neih hma zawng chuan number hi a an chhung khawm vek thin a, tichuan a tha tha an tha mai a, chhia chhia an chhe mai thin a, mahse sangkhat zakua 54 VC kan neih atangin khawbelah chuan number kha a laiah an hai then phawk mai a, tichuan a tha ngai an that reng loh nan a kum inthlakin a kum hmasa a a chanve vel a number chhe ho kha kum leh ah a tha a an awm dawn ta a an then ta a chu chu a hun laia kha number dah khawmna kha bel bel te ah an dah thin a a tha a tha bel an tih ah khan number khatna atangin an tan a chanve thleng in a chhe bel kan tih ah pawh chuan number khatna atanga a tawp thlengin. An dah ve ve a, mahni awmna kum A chanve hnung lamah awm kum a nih chuan tumah vui lovin kha a chhe bel kan tih takah khan kan awm thin a. A kum leh a tha belah kan awm dawn tih kan hre chiang a, a nuam em em a, inchawh rualna tha tak a ni. A hminga bel tih erawh chu a hun laia bel te ah kha number zial khawm a kha an dah ve ve vang a ni. A tha bel a tha bel number 38 na Pu R Lalmalsawma lo thlan kum 2013 a Pu H Lalduhawma chulah Pu E Biakmawia do chhuakin ṭin khat leh chanve hmunin ka awm ang. Complaint a awm em? Awm lo maw? A ṭha e. Number kan pawh zawh chuan Nilengin awm ni khamin lo thlan a lo ni ta a. Mi kan inchen lo a, chuti laiah chuan number tha tak pawt pawh khan ram chin a lo hre lo thei ta a. Chumi sawipui tur chuan board an thu ta a, roreltuten pun awm an tih an tih nen, an tih tih te nen. Tichuan. Ih mi thenkhat chu boat in an thlan sak ngai te kan awm a, a then chu ram hre em em te an ni a, tah chuan an thawh theih tur zat chin eng zat hmun nge tih a pawh kha boat ho thu thu a ni ta a, a zau lutuk leh a zim lutuk tur kha boat ho in an lo rel thin ta a ni. A thlang leh turte tana thil hnawk tur awm ang kha chu boat khan thu nei nasa tak an nei a. Chutiang chuan uluk em emin ram hi kan thehin lo kan thlang thin a ni. Talhtum mualah Pu E Chawngmanga chul zawng leh a sawhthing hmun leh Pu Hual hnuna Pu Chawngmanga chulah ti mai rawh. Pu E Chawngmanga chulah. Chul zawng leh chul zawng leh Pu Hual hmuna thlai hmun thlai hmun la telin aw thlai hmun nen. Jose Lalvuana do chhuakin ṭin hnih leh chan rem ṭin ka awm a ni. A tikhan ni mai. Pu Lalhmachhuan a lo thlan Talhtum mualah Pu E Chawngmang a chul zawng leh Pu Hualhnuna thlai hmun nen Pu Si Lalvuana do chhuakin ṭin hnih leh chanve hmunin ka awm ang. Maw? Chutiang anga boat ten thlan theih ram a ni an tih tawh hnuah mi fet zual ho te ram thlang ve sia mi dip a nei leh duh lo te, tin risah dan dik lo lutuk te, chutiang chu roreltu ten ngun takin an en a, an ri te nena buaina a awm chuan dik lo zawka an hriat chu an hrem a, hrem ah pawh hian a inchen lo a, tihsual tlem deuh leh ang lo lutuka duh am te, a then chu kum leh tur number cut hial khawpin. dan kan siam kho thin a ni. Tichuan risa dan dik lo pawh board in an sah that sak thiang a, roreltu ten. Tin, dan leh duhna pawimawh em em mai pakhat chu mi a thlan loh dan anga ram haih vangin emaw, duham vangin emaw a thlan loh ram pawh a hauh tel chuan roreltu ten thu an nei sang em em mai a. Chutiang chuan an siam rem thin a, chutianga thu awih lo chu a kum leh a number pawt ve lo tura ram tla hlang zawng tur pawhin an lo inhrem tawh thin a, a then chu pawisa chawi tir te an ngai a. Chu mai bakah he dan leh dunah chuan mi lo thlang chuan an lo. Mi lo an pal tlang dawn chuan kawng an sat ngei ngei tur a ni. Kawng sat duh lo chu kawng an then sak lo thiang a ni. Chuvangin mahni kalna kawng tur chu mi lo ah kawng an sat tlang ngei ngei tur a ni. Kawng sah loh then thian a ni lo. Thian lo mahse an thiam lo a ni mai kawng sat lo chu. Chutiang chuan an hrem thin a ni. Tin, feh kawng sat lova thil neih duh ve si hi thiang lo reng reng a ni tawp mai a. Tin, mi a lovah hian vangtlang kalna leh midangin an kal tlang chuan amah a nih pawn a lo chhunga kawng chu a thenfai sak kum tluan tur a ni. A lo chhung hi. Chutiang chuan kawng zuah awl thiang a ni lo, an tho fai reng reng tur a ni mi kalna chu tih te kha dan khauh tak kan siam a. Chutianga dan bawhchhia chu an tlem thin khawp mai. Hei, Kalukhum hi Ralte Computer Kulikawn Aizawl ami te mi rawn thawn a ni a, kan thian hun mi rawn thawn theuh mai a. Inchungah lawmthu thinlung takin kan sawi a ni e. Tichuan National Livestock Mission, NLM, hnuaiah hian ran vultute tan subsidy hrang hrang tih theih a ni a, tichuan advertisement ka rawn dah zuai dawn a, ta tang hian i lo ngaihven ve dawn a nia. National Livestock Mission, NLM, hnuaiah heng vawk vulh, kel vulh, Hatchery leh fodder lama tui mite tan 50% capital subsidy nuai sumnga thleng hamthatna a awm e. Hrechiang duh tan District AHNVT Office emaw Directorate AHNVT Khatla emaw a hnuaia number ah hian zawhchian theih a ni e. 7005148162.